kan khovel hi kumbilian li le chan ve vela upa tur anga chut ani a chumi ani awang chuan aleilung po hi voi tam tak alawin siam danglam to thina science thiam na lamatanga chut phei chuan kan lo in thla chhon dan te le kan lo to dan te enin mun sang sanga mishing le thil dang su nu engemaw zat mun sang sanga anlo mu chuak thin po hi thil om tak ani ve a tuntuma po hian tlang vela thil an mu chuak mak le dang dai ber te kan hodon ani manlai mi zapotek ho chen na kumin July thla khan archaeologist te chuan manlai prehistoric hunlaia mi te chen na thin karsodi pina Mexico tlang ponga an mu chua thu an tar langa he settlement hi kumsang khat zanga vela upania hriat ni in tlang fit sang ruk vela sanga aoma abul vela khusa ta hi chuan helai mun hi an lo tlo fo to thina he mun hi sakho biak na mun ni anga in kumzabi parukna hunlai vela lei hnuailam pathian biak thin na mun ni a hriat ani a an man na satber lai hian pyramid ang tak tak pasari omin sakho biak na mun le infiam na tual zol ni om tak tak te po om tel boka researcher ho chuan tun thlengin helai mun satu te hi an chui ve zela zapotek kanti ho siam ni berarin ani a heng zapotek te hi kumsang ni le zanga kalta vela tanga hriat tran kha ni in cloud people chu mi te ti a hriat thin ani a thiam na le zirna lem zia le thil siam te hi an thiam hle bok kumzabi som parukna atang khan an mang tran ni a hriat ani boka tuna hian zapotek ho hi tlema zong chu an la om ve ani khovela bedding upaber South Africa huna bondu tlang lungpuk bondu cave anti manlai mi te lo khu sak to thinna ni a hriat kumsang chuang fea upa tlere fanro le thil dang an mu chuana huna hian khovela khum upa ber ni a hriat hi mu chu ani a hepuk an sir chian na hian archaeologist Lin Worley chuan thil pong chuakin chu thlai le hnim atanga siam ani a heng thlai te hi puan anga siam pe ka tuam ni in an han chut chian chuan manlai mi te mutna atana an man thin ni nge ya ngai ani a heng bedinga thlai te hi an zir chian chuan kumnoi ni vel kalta ami kha ni a hriat ani boka an han zir chian chuan khum atan lo chuan thil danga man na tur awang le a hriat ni in hei hi adik ani chuan khovela khum upa ber ani don ti na ani Lady of Mali lungmanga insiam stone formation lian tak nei in alandana hian meiche mel te po apol lekleka aminga po hian Lady of Mali ti ni in Laura tlang ponga om ani a Senegal le Mali in rina bor velami ani helai tlanga mel ang tak hi kumsang khazakwa samkwa le pasari khan mu chu ani in Italian lammi geologist Angelo Pitonia mu chu ani a lunglu azam na lama a mu chu ani in ani hian mihring te siam chop a ang adi hle nge ani aum na lai vela cheng thin meichia ta nel po anin ang reng hle a masela mi thiam ten anzir chian na chuan helaya meiche mel ang tak hi thil thleng pal mei ani a ama a lo in siam nge ni in mihring te siam chop ani lo anti ve thung ani the snow saddle Nepalese snow saddle emo Kantiga Peak anti hi Himalayan tlang pong pakhat ani a he tlang hi metar sangruk zasari somriat le pahnia sang ni in kumsang khazakwa samuk le pali khan avoi khatna na lon chu ani a alan dan chuan Nepal rama tlang pong pakhat ve mai ani a masila he tlang pong tidang lam tu ber chu atlang chi pang le lam hi Google Earth lia ni in lang theilawa ti dum ani a Google mewin lang thailo tura helai mun hi hliana chan anei ani chuan enge omta ang ti zona apiang ngal lo theilowa conspiracy theories ho lo lang ve ngalin UFO mun pui ni theidur te in an ngaya ani lo poin aircraft vel anda ana te ani an ring buka eng tak nge in phum ru hriat ani lo ani he anti dumna lai mun hi mun na ran ni lowin kia lon mei theina ani lowa thlona mangchawa tlo po thei ani le zel ani Valley of the Headless Man
Mackenzie tlang pong Canada Yellowknife mun atanga kilometer thum vela hla he valley hi mu chu ani a chu na Hani National Park antia ni in helai mun hi UNESCO World Heritage Site ani nge a helai mun hi long mangchi a tlo po thai ani awang hian tlo tu po an tam lo hle thina ma sela chu an kal tam lo chan ber ero ani lo thung helai mun hi minglema Valley of the Headless Man ti ani a he valley a thil thleng lo tak soitur hi mi ten an hrenwala ama saber chu kumsang kha zakwa somruk le pali khan ni in unau pahni Frankie le Willie McLean te chuan he na Hani National Park a valley a hian kalin anni hi rangkachak zong turakal ani a hemitum hian lotlingin chumi ani awang chuan akum le Scottish engineer pakhat hruain an kal le a masela mule ani to ngai lo ani anu kum thum na an ru ro ni om tak ero mu chu ani thung hetiang deuh chi a hi kumsa kha zakwa samruk le pasari khan he na Hani hmuna hian a thleng le a prospector pakhat Martin Jorgensen chu apuan in kanna atanga hlafeya alubung mu ani bok kumsa kha zakwa somni le pasari khan British lammi Raymond Peterson chuan thuron dongin helai hmuna hian mi te an la bozel tur thu adonga hei hi lekha bua hian aziak tel nge ani hei lo po hi he valley an mu chu anu hian helai hmuna hian bole thita seitur anam trewa malai than thu a phei chuan helai hmun hi million te lo khu sak to thin na tia soi ani bok malai pathian te ta na an fa te an hal thin na hmun Mount Lucayon Greece ami hi hun rei tak chung chu Zeus nena inzom na nei ni a ngai thin ani a mi ten an biak thin na hmun nia soi ni in zin mi pakhat Rosenius an ti chuan he Mount Lucayon an ti hi kumzabi pahni na lai vel khan lon chuakin ani hian he haral thil hlan na hmun hi a mu chuaka amana azia dan chuan helai hmun hi mi ten in thoina an nei thin na hmun ni in helai hmuna inziak pakhata chuan lal pakhathian afa chu haral thil hlana ani hian a hlana chumi ani awang chuan ching nia a chan zui thu te po atar lang ani archaeologist te chuan kumsang thum vela upa luru te po helai hmuna hian an hai chuak to a hei hian ati chian chu malai Greek ho kha mishing hlanin anawin thoi ve thin ti hi ani robom mu ro hrizon hi thilar tak ni in mi te hian ro phum ruk aom na nia an hria ta hi chuan an zongin ma po an la chak ang reng hle thina muta te po anam rualin muta lo te po anom ven nok boka ro phum ruk kumsom chuang fe an lo zon thin to chu Rocky Mountain na kumin khan mu chu ani a hero bom an hu hi $1 million khat chuang man hu ni in abom chuwa hian tlerote gold coin ba ka thilhu tak te mu ani bok hetlang ponga hian hero bom hi kumsang ni le som atang khan aom to ti mi ten an sia a azong tu te palila yinun na alo chan pha hial to ani heng ro te hi New Mexico lammi ziak mi le tlero lama sumdong thin foret fen a phum ani a heng ro sum te hi mu chu thein a om ti hriat theina kong om chun chu apoim ziak line somni le palia thui ama chanchin autobiography azia atarlan atang che in ani a hepa forest fen a hi kumsa khazakwa somre le pariat khan cancer natna aveya chumi ani awang chuan a ro te chu mi ten an la hai chu aturin a phum thata ani he a ro an hu na lai tak ero hi chu soi chian ani lo thung ole kha tun tuma kan hau theite an ni a en tu de chunga lom thu ka soye